ka channel ka lo lom le vek chewa tun tum video a chuanin mau toy tui le ol sam da ka siam dan tau dan kan in hau ve le thung don ani tun tuma mau toy ka ron tau dan tur hi a tui no ol sam me ma bol lo mu han har sa le hau tak kan mang don lawa video hi a top thleng min lo en sak le cheu don nia ama sabera chuanin mau toy chum min sa ka neya mau toy chum min sa bola ka da hi kan thliar sinang a sin le te ta zer hi chu kan du dan dan khani sela ke chuan sin te te in ka thliara mau toy chu kan lo thliar sin chauta a bol lo kan man tur te kan polang tomato pum khat chan som sa purun sen chan som sa kan tel le a chuan so thing le purun var chan som sa ro dip sa kan tel le a chuanin badam kan mui rot som sa kan tel le ang ati thak turin hmarcha mui kan polanga kan du thak ta na chirin hmarcha hi chu kan tel nemin kan tel tlem theya chuan chia al tur to kan al le a chuan tel chuan sat tel chuan mui kha kan le yang a chunga hian tel hi ka mang tam vak lawa tel hi chu kan du mom dan a zer khanin kan mang nemin kan mang tlem thei ani kha ka chu keima ani du dan dan ni sela ti hian ngun devin kan chawpolang chawpol ngun hi angai ve lu tu kani bol hlote impol that theinan chuan a du tan chuanin I me hane mo chicken powder ka tel thei boka ha ka chu keima ni thu thu ni sela chuanin chho chi chibung var chiang kha kan hui sa kan ya achunga hianin ka sur tir le boka ka phul le boka ei chu kan du tam dan zir khani sela chho chi hi kan nerem chang lo ni pon tel lo kha poi to chang lo ni ti hianin chho chi kan tel nu a hianin ngun devin kan chaw pol le anga chho chi hianin ka duang to kal ni cha lo wangin a chung lamah hianin tlem ka sur tir le dawn ani ka phul le dawn ani ti hianin chaw chi kha chungah ka phul le a chuan spring onion tlem ka phul le boka ti hianin kan mau toy to chu kan lo siam chauta a kan hmu ang khanin bol lo hmu an har sa le hau tak kha kan hmang lawa hetiang a mau toy siam mi a tui reuh lutuka siam kha har sa lawa ol sam boka in lo siam ve theuh dawn nia o ole ka channel min hlut saka min subscribe tu ti le ka video min en sak thin tu te song song chungah ka lawma tin nung takin lawm tho ka sawi mawt mawla min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng ani chuanin khawngei takin min lo subscribe ve ula like le comment te share te min lo pek sak ve dawn nia ka lawm ve awang ole tun tum video tan chuanin du tawk le photang aw